Welcome to PC Shah's channel. Tonsiat lor khom bung som nga pakwana collected by MJ Darngon. Kan leile thuana kan thil ton by Farsley. Tuna karon soi tur hi kumsang ni pariat kuma kan thil ton kha ni a thingtlanga omti taka exam zo hi chuan kan eizon na ber leile thuan lama kan riak lut zui ngal mai thina kan unau hi pathum ni in lekha kan la zir veka kanu le pa chau na thok tuan ni wangin exam chol hi chuan hadang in rel ran the ani lo hemi tuma kan ria lu hian ani thil mak dang lam tak tun thlenga thei hil to lo tur kan ton tak ni exam kan zo tu ka kanu le pa te pui turin leilet lamariak lut tur chuan kan in siam nga la hemi tum hian kani te nu pa ba ka an fa te chumin pui turin ron ria lu ve an tum boka kanau te pani le an thian ding te tenen kan vai ni pasari vel zet chu kan ni kan riak lut tur kan thanem angreng boka keipo ka phur ve khop mai tuk thuan ei khamdar ko bor vela leilet lampan chuan kan chuak ta a no pangom khom ti taka kalkonga te chuan in fiamin kanin zor zor renga chaule ha reng kan shelo darkar khatle chan ve vel zet chu tinga kan kalwangwang nu chuan kan leilet chu kan thleng ve ta rama kan leilet bula hian luite pakhata luanga tuisa luiti na ming kan vua a ming hi puzo khop mai luite mai ma ni se sanga chakai le kai kuang te chu du thu sama tam hin ni maya keini no panglam po in tuisa lui hi leile taria kan phur chan berani ti la dot ka soi ka ring lem lo tui chen kan chak wang le sanga kai kuang vel man kan chak thin ema wanga ria chak em thin kan ni tuisa lui hi tle min han soi zaw lokila lui lian ni lo ma se a lui dunga sei em thunga mizoram lama tui vai le lui dang tam taka po thla hi ala kan leilet bulvela tak hi chuan li thuk tak tia soi tur om lem lova a thuk lai ber po patling om chen vel chawani among lam zela ero li thuk deuh kurung hlo om tak te po om ve nual mai chuni sen sat wang lai taka thleng kan ni wangin keini no pang ho chu chu mi luya cheng tur chuan bungruwa kan in da fel rualing kan tlan thlanga la lui tu yelo vot nuam bok nen kan cheng rei khop mai dakar khat chuang ma tur tui salui kan chen nu chuan thlama kan le chhole ta a kapa te ho po lo om to in rongan lo bol meka kan leile thlam riak tur hi kan va in mi som zet kan ni a no pang pali le puitling paruk kan ni kan lo fa chor pare male pakhu mate chu tui samong lama dynamo de pinan local daya thlama kan chholai hian an lo la ho lo no pang ho jong chuan ti tur em kan nei ri lo bok nen khuma thuing kan in ka den vel mai maya anu dewa chuan kha pare mate po ron thleng zui ngalin sanga non man cheu maya no pang ho chu kan phur ngang mai kanu chuan pare mate sangaron man chu chhum ngal sok soka a min rual chuan chau kan ei zui ngala chutia chau kan ei lai chuan pakhu ma jok chuan tui samong lama nutling mang ang au tho man riat char thu chu ron soi chuak ta a pare ma point lo tui ni ve in hliam palan omani rin thu le au thom om na lam ninge yan riat na piang an en fia thu te ron soi ve a chuta pakhu ma bok chuan achang kan hnung lama tang hian thoma ron oma achang le kan malama tangin a in son kual ring ni mai hian ka ria mishing pa ngai ni ngat zongin na tua chunga khati fakawa kal kual pe kha thilmak takani ome chun kho en lai ni shima ka hlau em shan lova zan kho thima thil thleng ninga che chuan ami de dana dang nge yang aron ti vele bok kapa te le kani te ho chuan makan ti thun lo soi clear pukhu ma chuan a soi tui ta dewani nge yang no pangkan om ve ti ngai tu lek lovin atlang walaya thil ton mak chi sang chu a soi ta mia maya pakhu ma hi kho chak lam mi ni in rol thar chu lim lo ta tangaram wa tui eme mani a ama soi dana asaka za takpo asha thei to lo hialani ram hnuya chetla thangti taka thil mak sak po tong hnem to nang yang mai ram lama thil ton tele khor in ria na lama thil ton lo om tak a soi treu nu chuan kan huana tho nuwa thil ton a soi lang ta zau maya
doi viau e ti lo chuan ka beng ver zong takani pakhu ma chu chiang zo ka soi turing ka lo ti wata choi kham lama kan soi zom don nia ti wangin ka khamani zui ngal mai pakhu ma hi kan hlo fang hetani a kumni chuang zet tur chu kan chhor to nge patai ma le na tho chak e me mai ani a rui hlo khoi ngai lo bok nen kanu le pa te poin an ring tok e me ma kum tluan deuh tho in kan le le thlama hian ariak thina kanu le pa te hi chuan a kha tokin an ria pui ve zau zau chawani kan le le thlam lo lum tu tam ber chu pakhu ma hi ni a kan le le thona thil ton bik chau hi han tar lang taila ama tongka mang hian da chuak mayang ram huai na tho chi sang sang hi ka mit nge muin ka tong ve nual to a zep thu cheng lo ka tiril tham le ka tha ti khur zoi thei thil ka muin ka tong nem ve to khop mai mani to ka huai sen in ti ve vio mai la ram huai na tho then khat hi chu ka pal tlangam lo le ka pachan hlei thei der lo tum po om ve nual ram wa nuam ka ti e me ma ram huai ka hlona a in ka ram wa chak na len jok mio wangin ka palui le nge thina mi te chuan lo nei lo anga te min ngai hial thin ma se chu tiang e me ma huai sen lo eng ma she lo chu kan bik lova ram wa ka chak na in min tur ne thin e ma wangin ka hlona chu enga ma ka ngai lo lui jok thina ni Mizoram ka ron tlak nu po hian in le lo din anu pui fanau nei ai chuan huan nget nga a du thala ram wa chu kala thlang fanani in leile ta kariat tir hian zan khat chu sa chang ka wak chuaka kan chak tlang lam ki ka shut nge zan rei nulama kal kani wangin ran nung sha memo sawa sham thom po hriat tur om to lo thom dim taka salo chu hun ka nga rau lai chuan kan nep mual le lama tang son patling kuk lo thom ka sheta a zan rei lama ni to bok nen a chiang du khop mai tu ti hriat lo ram hnuai kuk chon ngot thi pi le pu te nan du ngai lo ti ka she ve kara ka chon du lova le thlam lam chu ron pan thla ni mai hian ka hria a kha to khian rong kuk le zau thina anga ya kuk lovin a om mun ron son thla zelani chutia kha to ka kuk thom hriat tur om renga wang chuan sapon on chuak ngam lo ni nge yang darkar chan ve vel zet tur ka chan nu po chuan chan chuat tur reng ka nei lova sa thom tak ngel po ka shelo beidong in thlam lama ka le thlak san le ta a chuta ka thlam ka po thlak ma deu ka thlam lang thei chin atang chuan ka thlam le ka tuai molo ding reng chu ka muta a du tu samin thla eng lo na a si de ta ka chun chian e ma wangin ka mu chiang khop mai si pai uniform ang tak trial deuh buai hi ha a ipte pui ak por trat boka jeans ke kor hlilam to ha in phei khok dum hi bun bok sa changa niang ti do nila silaya ken om ka musi lova chome jong kong bo khoina thim nan ta ka wanga lele thlam ron pan ta ni ka ring tangot ani min hung chon zong a ding ani mio wangin han biak mai dan tur ka shelo nen ka o chu ka han thien khara ma se aron hoi mi alo mol biak top aya ti in thian pa chome vai ngei ni ram wak thlam chunga lo lu mai tur che nia isilai o mang ka mu bok si lo kong i bo nge nia khoina thim nan che ni china rong kuk lo khai ni mial lo mo tin ka han be tangota ka tong zo rual deuh tho chuan ka lam chu ron hoita si de ta chun reng ka ni wang le kaning kara patling hlam thum tur vel chawatla ka wangin ka mu chiang khop mai mishing me la pulo ti la ka soi fi bering ka ring mitle ka beng te chu nei ve thlapa na re ro nei haulo a na rom na lai vel tur hi amam vek maya tin amit murong po mishing mit murong ai ma in savalam mit murong hi pol ma zo ko me chu tiang thil ka han hu phut chu ka be sei lok lo ba ka ham hai deuh nen e khai tungei ni helai mun hi chua san rang ro ani lo zong ka kap don che nia te in silai chon ka tin nga la min chang hau lo min mel ve kal mai ani chu ta thok le khata thlam thlang lama chuna zuang thlata thura a thom chu pui ham takani ari khenari thlabuan buan maya a zuan thlak rual chuan ka enjui ve nga la ma se ama tak chu mu zui tur om lo a thome ro rei tak chung ka she thung thlam chung ka han lu chu boruak ka lo uap deuh chur maya thilrim chedeuh tak hi nam veng bok abak thil dang lamero om shan lova
ka kalsan ang khana lo la oma ka thil ton chungai tua zui vak du lovin rong ka bol zui ngal sok soka ka ngai tua thui chuan ka in ngai tua hlau mai ka hlawani reilo te a rong po bol zovin karila trambok nen ka ei zui ngala choi khama chuan nam thla ka thuin meizial ka hanzule wangwanga kuk thom ka hriat na ka nep mual chu ka thlira reivak lo ka thlir nu chuan meicher ni om tak alde zeu hi ka muta makdeu main reilo te chungin chu tiang alde zeu chu non pung hluaya mitam tak meicher kenga inzui du hin ang berto pipu tena chau meicher chi tian lo soi thin ngei chun ni ka ringa engmoti kong zong takin a hmu nom dang dai phian mai arab du tan pon ra pom viau ta ve ang chutia hmu nom ti taka ka thlir dau lai chuan engin nge min mol ni te reng ni ringleng long hian ka han kuk ta vak maya engwanga kuk nge ka ni ka shelo voi khat ba ke ro ka kuk lo thung chutia ka kuk thom chu kan nep muala matang chuan anon chhon ta sup maya chuta zet chuan ka multhi ding sung to mai he tiang thil ka ton hun hi cholkar to pani wangin kan ri te zong an chuak vek boxi a midang fin tur chu om se fin turing ka tlan ngal nal nge yang an kuk thom atang chuan an tlem chelo ti ka hre theia no pangle mei che kuk thom chenin riat tur om nok mai chu tiang ang kuk chuwa chung chu minit som vel zet ani nge yang minit som nu vela chuan zoi muangin an re ta tiala an re le ta diak mai ani ngai ngam zan lo le ngai thalo ang reng tak chuan mut naka pha ngal sok soka kamuzui ngala chutia kamurem fel chia tia chuan kan ri nai jok pukhu mate thlaman tal khuang da chu aron rile ta tlang mai le pukhu mate chung kwa kho chung laman loi vek ti ka hre chiang si lo nei min man ta a ka ngai bel nge ni thlam chak lama la chuan thori hul thomang tak hi ka hrele thin boka savazan chu zong an niang tin ka in nem lui tranga ma se savazan chu zong mai ni ho lo ti a nu loka chuan ka hrengal thlam chak maya chuan nutling pani in bethom ka hreta a an phun sera za em hian an nui le ar thina an thu soi tam jok chu omzia ka hremap lova an thu soi then khatero chiang taking ka hre thei thung an thu soi chiang taka ka hriat pakhat chu thlam chunga lut tur an in hnon thom chu ni olian le treng deuh jok chuan nang lut masaro ko ron zui lut ve nga lang che ati a onem no jok chuan ka du lo nang ma lut masaro au pa jok ini kha ati ve boka chu tiang chuan an in hnon zak mai pile puten an soi fo thin ram huai fel chi la sian ni chu ka ring ta a o thian kharin tu tangin ni por deuh hlek hian ka han ti ve a chutia ka ti chuan mei che pani thom chu re ngal thiap tu tangin ni lo lut mai ro u ka han ti le po chuan thom hriat tu reng om zui lo thom chu ka ngai chang ru renga ma se rei tak thleng ka ngai chan nu po thom dang lam ka hriat tak lo wang chuan mut thil tuming ka mit ka ching ta a kamu hil tan don sir tia chuan ka thlam kong ka chu aronin phi hong thuai mai ka har chiang ke ko khle lukham hnuai si de chu watin thlam kong kalam chu ka chun enga ka dam chung ka thei hil to ngai lo tur thil ka muta ni putar cher sang thei thoi hi thlam kong ka chuna lo ding reng maya akut cher sei thiak mai chuan thlam kong ka ton chu lo vuan boka asam chu tle me ma om chunang angero a sei hle thunga tin ama chu hang me ma a thim deuh muk thei hialani chuta osin red road fi ang reng taxi hian wala zanin chui bula kaloriak ve donim niang aron tita ni chu voisen rum rut tia soitur ni lo maila mani to ka voisen ve viau thina hemi tum zet hi chuan ka voisen tok zo lovin ka pachang thei thlot lo ani launa wang ka taksa pumpui hi khur hlok maya au chuak tur point chakna ka nei zo lo ni bering ka hria tlan chia chu khoila ma nirngot mai chu putar chuan a mit ming thi pang reng tak chuan min mel reng maya keila che son thei hek lo kamel ve ngot ringot mai ani engtin ma ka chan lo wang chuan a lung oi lo ani ngat mai rum hutin thlam bangkong ka thanglam chu a beng ri data thlam lei ka tang chuan a zuang thlanghal boka thom nei zui lovina re ngal mi mai ani
thom dang hriat zui tur om lo nen zoi zoi chuang ka pa ngai chho ve zela ka thlam kong ka chu khoya nge min da sak ka shelo kong ka hong ho chunga muthil ka ngam to bok si lo ka thutlai var ta thakha atuk zinga thlam kong ka chu ka zong ta a be sei lo devin thlam chunga lo om reng mai thlam chunga the kai ni se a thom ka hrengei tur ani si a amak ti hian a soifia zo lo ani bere zan lama ka thil ton chu hlau viau mai la khowar chuan min thlamon e ma ho tumna po ka nei chuang lova lulul ve tak kani bok nen a zan le a po ke ma bokin kariak le ngata thlam kong ka po ka siam tha veka chung lama thing toy le nang manga kal thlapani wa nei thlak takin hemi zanian engma ka tong talova vo in thleng point khatiang ka tong zui to lo ani tin kan leile thlama ria tirlaya thil ton pakhat chumin shilta a ngai nom ti viau mai la ka omati nuam lawang reng khop mai zan lama hian ek ka ching dok laka chung te thleng chon ka ngai tuak kim vek ram ekin la thlam pi lam dai omani boxi a zana ka eka chuak palang ti chu ka hlau berani zen re lai te po chuan zan lama ka eka chuak ang ti ka hlau e ma wangin cho po ka e pu thangam me ulova zan re khama chuan thlam ko ta me kan chema anuam ka ti ma wangin pakhu mathil soi po ka hre chang to lo hiala zandariat borvela chuan mutzai kan rel ta a mutmuna chuan pakhu ma pathanga le ka pa te ho chun ti ti a kan muta tang rei lo te a kanau te ho chun mu hil zui nga la kero ngatere pan soyang main kalaming kar reng thung ka pa te ho ti ti chu kalangai thlakar renga atira chuan fiam thu le thu ho lam mai mai an soya no pang ho kan mu hil vek ton ngai ni nge yang lo om lam chun soi tran ta a ngai nom ka ti si ka hlau tho bok si ngai thlangam chia lo ngai thalo phal si lovin ka om hi ni ber mai ka ngai thlak tampo le ka hlau tul tul don ti ka hriat chian e ma wangin muthil ka tum ta zo ka puana in lukhu pin ka beng ka hupa ka mit ka chingtlat boka chu tianga ka ti ta ka chuan hriat lo ka ring ka lo mu hil ve maya eng tianga re nge ka muthil man ka shelo ka pumnal tuk chuam min kai har tange nge a kan thlam chu lo thim thiap to ka pa te ho po an lo mu hil vek to ni nge yang nar tho min an lo in chon na samaya ka pumla chu na e me mai le nga la a ti re dan tur chu enge ni po ka hre chiang khop mai ka nu le pa ka kai tho ngam bok si lo mani chuan ka har tarenga chu tianga rei tok fang ka ip tang tang nu chuan a tur tu na to e ma wangin lo po ka soi thei to lo si deadline ekin lampan chuan ka kal ngal nal na la ka in thiar lai te po chuan si det chu ka ti eng renga thom ka chuangam lo shim shim bok chuta thom beng cheng siam ngam lo e ti lo chuan ka shoka ron zatlat peka in sum thei ni miu hek lo le ka khu chuak tange nge a chutia ka khu zo chia tia chuan ekin hnung lama tang chuan khu khar khar thom hian ron chhon ve tatlat mai ni chu khu thom chu fai fu grat ra thian ron zui ngal boka ekin lam chu ron pan phei nge ning ka shele ngal ka le kham bok si lo pakhu mathil ton te ka hre chuak uai uaya ka thin phu rang to tak zetani van nei thlak takin fai fuk thom po chu re le ta hlawa thom dang hriat tur om zui lo ka thla po muang de huain ka hria chuta ka mong chu enge mu hian ron hol le thina atira chuan ran nung in bom ni tura ka ngai maya engte waka ka ngai lova ma se aron hol tak renga chuan enge ni hriat tumin hnung lam chu si de ting ka han chhun ta le ka kang dor thei hialing ka hria ka one izong zong ka auti la ka soi sual hau lovang engtin nge ekin kha ka chua san po ka shelo engma ka hre zui lo ti na ni ber chu khatia ekin hnunglam ka wa chun khan ekin bangda pong kar tang hian mit mulian em hian min lo mel kur maya thil dang phei chu ka mu chuang lo ma se khatiang em ma mit mulian kha chu mishing emo ram sai mo ni lo ti ka hre chiang em mani mumal taka thil ka hriat le mek chuan thlam chuata ka lo mu a kanu chuan ka chal tuina lo depa ka pa te ho chuan min lo kil thap bok khuai ro la var lova ka khuwa sikna sa em bok nen ka pa te ho chuan tlai war thakin min men puya khowar chian fe nu a ka thil ton chu ka pa chuan min zot ta chawa keipon mit mulian tak ka mu chung chang chu ka soi ve ta a ka khosika re hlei thei lo wang ka pa chuan min po ho a
damdawiin kan panzui nga la damdawiin kan lun hu po hian akha to ka khua sik deuh renga wangin damdawiin a hian nilizet kan nge ni he ka thil ton hian manglama chuan min ti buai zui lem lova ma se ka mitthla cham reng thunga muthil ka har sat pha hle a kanu chuan zan rei tak tak thleng min men pui fowa ma ni phei chuan ka riak ngam lo rei khop mai he kan leile ta hian pakhu ma le ke chau ni lo kanu le pa te nge po in thil ton lo om takan lo nei ve to ti a hnuwa min hrila he tiang thil ka ton hnu hi chuan kan leile ta hian ka riak khat le to khop mai a top kharnan ka pa thil ton hi kan da tel sha mange kan leile thlang lama hian si pakhat a oma ma se tu na chuan ti tham tak tak ani to lo tui tlem te tling ve chip chep ti zong ani mai he sia nge hian ani ka pa chuan thil mak tak a ton ni ama tong ka mangin da chuak ta mai la kumsang ka zakwa somkwa pathum october thla ka ton kha ni a chuti lai chuan ke ni deuh chau hi elai vela leilet nei hi kan la oma tui salui te po minol puin an letlo po lova luilam sa chu du thu sam hi nirngot mai ani leile thlang lama si om khu aram sa chi sang sang hian anon tlan thina keipon sa juk pathum le sakhi pahni ngot ka kap to nge a hemi truma ka thil ton hi ni tun thlenga ka mul thila ti ding fo thin tu chu mani riak ti taka khuaron tlai dek dek to hi chuan si chang turing ka thok chuak dai zela he thil mak ka ton ni tak hi ni lai ni nge tlai lam dar li ri to ome saku thangkam pa sa chan ka tuma hemi trumpo hian si bok chu chan le ka tumani thangte do sa ve ka ni a san hu chui boi ngai hek lo chut luka sa chan na tha le dom chu ka ta na om chuang lo ani saku thang chu kam ma saing ka zo fel rualin siom na lam chu ka pan nga la ka thangte do te chu en fel ma sa te in arin om to ka kala ria ta wang ka lo na sa lo cho hun chu ka ngak ta wang maya ari po ka thuman lo thom ka hezui nga la silai lek ko ngal atin an lo lan ve le kap mai thei tur chuan ka in ring nga la thom chu lo nai zelin rei lo te a sajuk nu pa hinon chuak ta hlol mai sajuk hiram satri takan ni a ka mai pon har sa in rei tak tak chanan ngai thina phim khur thiam po ngai le thina ni chu tiang hun khuwa po thim fel ma a sajuk nu pa ka chang chuak hlol mai chu ka hlim me ma ka mai na chang po ka shelo hiala chu ta in thing har thuain a pa jok chu kan tin wanga silai chu ka met puak ta dur maya a pa jok chu le a thal ngal tup chu vele anu jok chuan kalam ron hoin mei che odik tak mai hian ai kanu ka du theilo arap thlak lutuk aron ti tamaya aram lampan chuan atlan che zui chon mai chu thil ka han rezet chu amak ka tin ka bing chuk thei hiala sajuk ka du luata mishing sajuk anga muing ka paltai mo ka ti hiala ma se sajuk ruang chu ka mu pha ka la let reng boxi midang anom ve ni ma na tin ka han hoi kwal vela tu ma reng mu tura nom boxi lo ka mul thi te chu ding sunga ka mur uai boka ka tiang reng ka thin ti phuna sa le ka mul thi ti ding na sa kha kala shelova mei che thlabar au thom chia hi ni ka beng cheri mai niang tin ka in ti pachang lui sham shama thangte tanga chukin ka saka chu wa bel chian ka tumta a boruak te chu up deuh chur hian ka shele ngal chuta sajuk omna ka thleng phei trep ti a chuan ka ding chat mai ka sajuk ka chuan minun ena sajuk mel reng alo pu to lo ka melang chia lo pu ni chu kalam hi lo hoi reng maya chutia ka en ve reng lai chuan o thum cher chur hian engwanga min kap ngei ni aron ti ni chu ka lau lutuk chu ka tong theilo ka khur zoi maya amak ka tin ka lau to tak zetani chuta zoi muang aron tho tuin ka ma tak chuan aron ding ta a putar mel hi lo pule dai to a ho ngal ro heram hi kan pi le pute ramani a nangni mishing te ta na ni lo tu po helai muna sarong ka pa piang chu an chunga shem na sa tak pe kan ni zelang ati a aram lampan chuan akal zui ta a apil bo thleng chuan che changam lovin ka en reng ota apil bo vele lau khur chungin thlam lam chu ka pan zui nal na la ka khurna sate ma wangin kalpo kal tha theilo hialani nunglame mo sir lampo ka hoilo shima thom ri deuh rak ka hriat po in kalunga phudot zela
leile thlam ka thlen chuan ka thlangam thei chuang ngang si lo mei cher siamina zana zanin kholam panin ka ho taringot ani ama poin helai hmuna hian sa te changin ka hlo tling to a engma ka ton ngai lo wang ka zong chang hle reng ani a ma se he tiang thil ka ton hnu hi chuan sia kon voi khat ma ka kal le to ngai lo wa tun hnuwa ero mi chitinin an dai dar na sa to bok nen kei poin ka tlo pole fo to a lo lum tu pon om to lo ni nge yang tin ka pa chuan a thil ton chu min hril ram huai ka mu by James Singson PC Sha si YouTube channel ka ngai nat ber le ka ngai thlak zin ber ani a athara om to MT a notification ka enaka zon ber ani fo bok tun chuma hian ka ton riat pakhat ka ron tho ve do na min lo ngai thlak sak theu don nia kumsang ni bu seng zo to nu ani a heti lai hian kei chu kala naw hle a kum riat mi vel chau kala ni ma se ka thil to ne ro hi chu kala sha chiang em thunga sha chiang interview maila riat mai te ka nei takin ti in he thil ka ton lai ka bula om ka nu chu ka zo thale thlapa ka riat chin bak min hril tur sha chuang lo bu kan seng zo to wangin kanu hovin bu thiar turin kan riak luta bu pa ngai chu kan thiar zo to ido bu ban bek tam lo te thiar tur kan lan neya chumi thiar tur riak lut chu kan ni ber thiar tur kan nga lu tuk lo nen zan khat chau ria tum kan ni nge chun lama chuan thei to pin bu chu kan thiara tlai lama lo ni meu chuan bu bek khat chi thiar tur kan nei to kanu chuan ho pa phur ho tura ti wangin kan zuwa mai zo kani kapa hian in lama bong vun hrui pui le mau suin her so pasiam thina thlangra le em te po ata tel bok shalna lama boi em lo bok nen na a nei deuh topa lolam na hi chu kanu ku thi ni deuh top mai tle ma har sa deuh lova lo ha le thlam sak te chu kapa hian ti vek thung thina ni kan thlam hi te ang renga ria theina chang ani mai thlam ko ta hian ei rong bol na tur big bok te om sang boka thlam chunga thuk kan siam lo ti na ni chu kanu hi nu hoi sen ve takani a lo thlo indu tholai phei chuan ama hian riak fo maya thom lo omemo thil danglam ton le hriat nei ngai lo chutia kanu howa kan riak chu kan mut tui viau to nu jing lam dar thum bor vela kai har tu nei ang mai hian ka mu tui lai chu ka har lol mai chutia ka han thang har chu ka sa hal hi ni ber maya ka taksa te chu sa pup pupa ka dang ro hem huam boka ka khua chu sik point ka hre chuang lo ka soi mai hau lo tur chu heti hun lai hi thla en hun lai ni a thla po eng thaviaw ani tuin tumin ka tho chuak thema ka han hoi chuak chu le da bangkar ko tereu te tang chuan min lo mel thup mai chu ni in mishing mit vek ni hian ka ria a ma se mishing mit aya danglam na chu atle eng su tani an khap fuk maya an tak sadangero engma ka mu chuang lo mitam tak hian min mel kur ni mai hian ka ria ka hlaulu tuk chuan kanu chu ka khai har thuaya kanu chuan kan mut na bula kan bati da chu chi eng tanga la kanu in bati chit en nu po chuan bangong kartina mi chuan min la ron mel reng thova ka thil mu chu ko kwalin kanu bula nu ka hlaulu tuk so mitam takin min mel thupania ka hanti a kanu po hoi kwal ve ngal vuta engma mu ve theilo ni nge yang engma mu ve lo thu min shrila kan mun na bang chak lok mi po chu a mu ve thei reng lo ni chu ta le nam thlak lam chu ron ri raka ka hoi thlangal thuaya nam thlak hi kan hong sa shim ani nam thlak a bu ban bek khat kan da chunga chuan ram huai pakhat hi lo thu vung maya thlaeng na chun veka wangin a mu po ka mu chiang khop mai mishing ruang a manga pu a mele ro ka mu chiang theilo ka mu dan chuan amit kha artui tiat velina pol dewa maya ruang am nei ka mu om chuna ni wangin an lal pa emo an lal nu emo ni ngei tura kangaya a sampo sei wang maya ni so ram huai mu ban bek chunga so thu tin karak vaka kanu laineng ma mu ve thei bok si lo min kalsan ro u kalbo ro u tin ka au tuara kan thoma beng cheng ta dewani yang ka u po chu ron har ve a
ka u po chuan karam huai mu chu a mu ve thei der lo ni chu min kalsan tura ka ti vak vak po chuan an kalson du mi lo maya ka taksa te chu khur chiam chiama ka mur chuai chuai reng boka ka omdana diklo ti ka nu chuan a hra thiam ani nge yang buara bek pakhat chu laina mut khuta a engma mu ve lo ma se a buara mu khuk chu keng kualin min kalsan ro u helai hin omna tura ni lo ti na au ve vak vaka kanu buara mu khuk chu an hlau ngang mai mei khom na piang chu veng duak zela ma se mei khu re nuwa anon lang le zel tho thlam nam thlak lama thu ero chuan a hlau ve ho lo a om mun po son ve lo shim shim ani kei chau chu mu thei om chun ka ni wangin hlau chung chung ka mu dan chu ka soi zela chu tianga ti chuan om zia tak tak nei lo ti ka nu chuan hre thiam thuain mai mi ching torin min ti a kalu chunga kut ngatin a tong trai ta a kanun tong trai na man atanga rei lo te a ka beng bula hian kani o ngei mai hian ka kala hun trep to ka kalbo thoi do ne aron ti a ka meng chiang ke ko khop mai ma se kani chu mu tu reng reng lo om lo kanu tong trai lai chuan ka meng ta renga kanu in pathian minga hne na han pon meu chuan ram huai ho chun dar chak ngei mai nam thla ka thu ero a om ngai na la om renga voi thum zet kanu in hne na han pon ta kha chuan nam thlak lama thu po chuan a tur zo to lo ani nge yang a thut na tang chuan thlam thlang lama azuang thlata a ari khian ari thlabuan buan mai kan thlam bulvela chuan ram huan lo thanem hle ni nge yang kan thlam ang kalsan thom reng ana e mai thlam thlang lama chuan an tong thlanok noka an ri thlabuan buan mai bok chutiaram hoi ho min ken san nu chuan kanu bula an kalbo vek to thu ka soya kanu po tong trai top zui ve nga la kadang ro to bok nen kanu bula tuin tur ka dil ta topa pon lama tui kan da daya wangin kawa in ngam thlot lo ani kanu po chuan tui chu min basua sakin du tho takin tui chu ka in khol khola ka zuna chuak le si manin zungam heklo kanu bok chuan min kalpui le tange nge a kanu chuan ka khua sik le sik lo te min zo pain ka chalte chu khoi ve la ka khua chu sik hau lo khowara nai to ba ka kamu hil ngam to chuang lo nen kanu chuan khowar min nga pui ta a ka u ero tha takina mu hil vele mai ani kan ho ko nga chuan kanu hne na a tong trai la ya kani o nge in ka beng bula thu soi chu ka han hril ve a angai na kan hrelo bok nen amak kan ti du ne mem ringot ma se hemi tuma kani o ka hria hi thil maksat lia mai chu lo ni ho lo he tiang thil ka ton atanga cholkar khatna chia kani chu boral thut maya a boral thu ka hria rualin ka thil ton chu ka hre chuak nga la ka pa bula ka soi chuak hial nge a ka pa chuan a boral tu hrelokin a thlaina ron hril che ni chu a tim maya thilom thei ani em phei chu ka hre ho lo he thil ka tona wang hian a hringa hranin ram huai ka hmu ka in ti ve ngam ta ni kanu te thil ton by SK Lonely Girl ama sain kanu te thil ton karon ziak ve roi don chu nia ziak thiam lo mai la khongai taka min lo ngai thlak sak theu turin ka ngen mol mola cheu kanu soyang hian kan soi mai ange kumsang ka zakwa somsari panga kumani a ni khat chu ka thian nu nen thing phur turing kang kala kong kan kalai chon kei chu ka ti mol mola ka thian nu chu tong ve du hlek lo mai vo in chui me lawa dik lo ve engti zai ziange inuam sam meu lo em ni ka han ti a ka thian nu chuan kal mai te ingai bel mai ni chu engma har satna ka nei lo ve ti in min lo chang ve mi ala keima zok ka tong mol mola ka kalpui berti ti pui thei ni mio hek lo le mani chawa tong mol mol reng chu kaning ve ta dewa ngoi reng chu na kal ve ta mia maya chu tia ngoi renga kan kalta ka chuan kan hnung lama hian min zui tu nom ti hriat tak hian silipar bun chunga kal ri thlek thom ka hreta a tunge kan hnunga lo kal chu ti hriat tumin kan hoile thuaya ma se tu ma ka hmulo ka thian nu la chu ka sira kal dai boxi ka soi mai hau lo tur chu he ti lai vel hian kan thian nu pakhat thing kan phur pui fo thin chu dam lova adam lo rei ve to hle nge chu kan thian nu dam lo chon thing da sa hi ne ya
adam lo ta ka chuan phur ve thei to hek lo han phur sak ngot kan du bik si lova ada dan ngai na la om reng ani anat zual tak tak ma ama kan vakan chang hian a thingda chung chang hi lo soi ve sia phur ho sak kan tum le du bok si lo kadamanga keima nge inga phur do na lom a titlat zela hetianga nat zual nu hian a taksa chaw to bok nen ka thingda sa kha engtika nge ka phur ve theng le o a ti fo thina chu tiang huna po chuan phur ho sak kan tumina la du chuang ngai lova adam that huna phur turin ada dan ngai na om top mai ani kan thunga ya le taila kan thing phur na tur mun kan thlen ma zong chuan kan hnung ke pen thom chu hriat tur om renga makti in ka hoile le thin mi hring chu soilo chu tiang thom siam thei tur eng chi ma ka mungai lo chun kho en lai nga ni a ka lau em san lo ama ke ro ka ti viau thung ani chol vakal tareng chu kan thing phur na tur mun po kan thleng tange nge a kan thian nu thing da po lo la om wang mai thu khomuang lo le in belem lo chuan kan thing phur tur chu kan fom hal zunga chutia thing kan fom lai te po chuan silipar ne na kal ri thlek thom chu kan sir lama te kan chak le thlang lama te chuan ka hrele thin mishing mu turom hek lo ka ngai thato lo lutuk chuan ka thian nu bula mishing ke pen thoma hriat ve lo ka zot ta phong maya ani la chuan ka hlawarin wange moni chu tiang thomeng ma hriat lo thu soin ram sa thom vel mai nirin thu soi pa chuan ifom nga to em ifom mang chun khai e ma thon zung la ho thoi te ang vo in chu ka tha tho thlot lo ke chu ka du tok der mai ti in ka om na lampan chuan ron pheya la du tok lo vio mai la chulai boruak om dan chuan ka om ati nom lo e ma wangin ke po ka in thon ve ngal sok soka chutia ka phur ka siam lai te po chuan ngai ti thalo zual tur tingin kan thlang lama na tua room thomang takte leibeng ri thlup thomang te hi ka hrele thina ka hriat dana tak chuan le hi ngor nging ni mai hian ka hria ti chuan ka em chu ka thian nu chuan man mo takin min phur tira kan kal ngal sok soka kalpa chuan ka thian nu bula kan phur kan siam lai a thom te chu hriat ve lo te ka zota ka hlo deuh thu ka soitel ram bok ka thian nu po chuan ka thom hriatang chu lo hre ve nge ya leibeng ri chu ramsa an nirin thu soin lo om lu tu kan ni lo thu soya ka thian nu berin lo om lu tu kan ni lo thu soita ka chuan ngai tha takin ka kal ve le maya kong chan ve vel kan kal tong ti chuan ka hnung lama tang hian kan ham hrui hinon pot sok maya ka in ring lo bok nen ka eu ora tre thot chung ka thian nu chu ka vuan ngal bok tlema ka jang thal teu khop mai kan hnung lam le malama te chuan kal ri thlep thomi kan thazui ngal zat boka chuta engkho soi set lovin ka phur chu ka keu thuaya ka tlan ta phut maya kalam min zui tu pen thom te phur kan siam lai ka thom hriat te le ka nam hrui phi tu chu thil thleng pal satlia mai ni ka ring thei to lo ram huai min ti buai nge ya ka nga ya ka huai sen zo to thlot lo ani ka thian nu po chuan a phur chu ke ropin min on ve nga la kan hlau thu engma kan soi lo ve lawero kan nei ve si kan tlan chak ang reng bok nen kar lova kho chung kan lut thuaya kho chung kan lu ruala kan thu hriat chuan min thong ang mai kan thian nu kan khom ngei em khuang anu boral thu chu kan hreta a in thlak ma salem lovin mi thin lam chu kan pan ve nga la zan rei hun ma zong chu ruang po kan kil ve nge ni zan lama ero naw no pom kalani bok nen ka walang phei talova kan pa ero tlaiwar turin akal thunga kan thian ho hi kan ming hian kan in ko ngai lem lova kan fa ming ko te ming hian kan in ko mai thina heta kan thian nu boral po hi a ming pa ngai soi lovin khuanga nu tin ka soi mai ani zandar sari vela no pang ho ka mut pui fel der to pindan lama mu ni maila pindan kong ka san kan nei lem lova kan ina zawlu tuk lo bok nen kong ka pui po kan mut na tang chuan lang phak ve kani kan mut atang ri lo te a u te pani chun mu hil zui thuaya a te berero nu te la hne ka wangin ala mu hil ve lova oi mutuma la ka sak del lai chuan kan pindan chunga hian mi thi troi uirim hi ron nam ta huk maya kum noya sa zu thi troi an omani tering ka han en vela ma se chu tiang ang reng eng ma ka mu bok si lo
arim chiate ma wangin ka uak deuh that that thei hial ani chu ta le thil ui zonga ka hoi kwal vel lai chuan kong ka pui chu pon lama tang hian na zet mai hian aron in pothong thuai maya kan pa tlai war don ti ka hriat chiana wangin chung lama ka kal nge nge ni rang takhian kong ka pui lam chu ka voi phei thuaya chu ta kan thian nu khotlang in ruang an lumen lai mek chu aron dak lut ta heu mai ni chu a mai dang war deuh pap ti lo chu adam lai mel ne na dang lam na lova ngoi rengin kanin mel dun tlok tlok ringot mai ani lau viwe ti lo chuan au chuana chang reng reng ka shelo chuta ka thian nu chu ron tong chuak ma sa in moi puya nu ka thingda sa khala omangemo ka phur thei mel ta si lova min lo phur sak mai ro o aron ti ta ni chu minung ani to lo ti ka hriat chian em awang chuan ka hlau tak zeta mel hlo om le rap thlak chu pushan lo min ti thai po ni chuang lo thla ni ti ka hriat na chuan min ti hlau hrim hrim ani kan pa om bok si lo om ngai na reng reng ka shelova lo na wang ka tha te chu khur zoi zoya ka thlan te chu chuak chiam chiam boka chu tiang thu soi zo nu chuan kongka po khar zui to lem lovin a bo zui ta daya kongka wa khar thatur poing ka che son ngam lo hrim hrim chin khatte ma he mi zan hian ching lovin ka tlai war ta thakani he tiang thila thlen nu fe a hian ka thian nu ka thing phur pui nu chuan kan thian nu boral nia thil hriat chumin hrilve ta a ama tongka mang hian kan da chua sak mai ange thing phur tura khuwa kan chua san nu lok khan ka hnung lama tang hian minon pot le thina tu pa e moin min fiam mai mai ni ring ka uk sak lok du lova chuta ka samaron potel ta ka chun hnung lam ka hoita a kan hnung hla ve deuh taka khuanga nu ni om tak lo ding reng hi ka mu a ani nge yem ti chu ka chiang ngam lo ma se a pian le thom no in bela tang chuan khuanga nu ni ngei chuan ka hria ama ber khum betin adam lova ana zual deuh ti tenen lam ka she boxi khuanga nu chu ni theilo hrim hrim ti in karil ru ka siam le a thingphur tur ve tho tu e mo ka musual mai mai ni ka ring le ta zo ka thui fe kan kal nu chuan ka han le hoi le a kan hnung hla ve deuh taka chuan ama dan ngai chia chia hian alo om le ni chu kong thlang lam hi hoi tlata sir zong omani wangin mu chiana har khop mai nangla khan eng mai hre ve si lo vai ti ti tui em em ringota khuanga nu ang ka ti em awangin ka ngai kha tha thei to hlol lova ma se engma ka sei chuak ta du lo ani kha ke pen thom te po kha kha hre ve ve kalom phur kan siam lai room thom te kan ho ko ngai nam sui pot tu te po kha khuanga nu tho hi ni karing athla khan min zui reng ani ti in athil hria chumin hril le nu no a ke pon ruang an lumen zana ka thil mu chu ka hril ve bok kanu te thian nu boral ta ti mol pho kan tum na lamani lova thil makhi lo om nge ni ti ti chiang turin thiamang toking karon ziak chuak ve ni e ole khati zong kha ni le ri a ton hriat lor khoma mi turon tho tu te zong zong in chunga kan lo me pin komena hian ton hriat lor khoma mi tur thon theina number kha kan da a ton hriat mak dang dai le lo om te i lo tong ve ni chuan chumi number a chuan eng tik lai poin thon thei reng ani e